Ola hei inzara subscriber kan pung zela tin thon thu po share thun zom zel kan tum chole tonga chun kan ma hian thon thu chop kan nga maya lo ngai thatu tan subscriber ten indu kharon thlang ta ula than tu rom te kan soyanga lo chin che ula chuan inon thana piang kha avot mutam tam ti maila tin nge kan ting o avot tam tam kha kan chir masanga in don selling kan ti chawdonia pakhana jom pasal tha thun thu kan neya chu chu falung ti nia pasal tha ngai nom deuh mai ni panhina chuan detective lampang ani thunga detective india ram hun sang sanga chet na te in zom chho zuta awmna kan nei boka chuan a pathum lena chuan love story kan nei le boka khami de pathum kha du thlan tur omania chuan sunday bonus tur hi thlasang lampang pakhat kan nei ri boka chu chu tuna kan nei dan hi nia alon thlang ta ula inon thlan kha in comment na kalau enanga in comment na tam ber kha kan tran donia tin lamfu lo palte chia dik lo palte kan thuk dik lo palte kha kanin sil sianga chuan mason zel turin kanin zirwek donia he channel lo ngai hluwa milo subscribe saktu te zong zong in nena lom thu ka soi mol mole tin hun thain her chu kanga thon thu ngai thamul mul turin kadu sak bok chawni kalome